Khawnglung run bungrukna atangin ni chhuak a tla leh thin chuan Khawnglung khua inchhiatna rapthlak tawp khawk an tawk a nih tih reng a hre ve aw zawng si lo va. Chuvangin a dan pangaiin Khawnglung tlang chu a rawn chhun eng leh ta phut mai a. Zing ni chhuak lawm chuan dai vel sava te chu an hram neuh neuh hlawm a. Khawnglung khua erawh chu a reh hian a reh thuap thung a, ar khuang tur pawh a awm tawh lo va. Ni danga vawk in nawr ngek rawng rawng thin leh sial bu ruah ruah thin te pawh kha a thi bang chu ram lamah an bi bo zo hlawm a, in kang rem lama mau puak ri thawr thawr te chauh lo chu hriat tur a awm lo. Ral an kiang ta tih an hriat chian hma chuan ramhnuai lama bibo te pawh kha an lo dik dak ngam rih lo va, ral khat hla fe atang hian an thlir dek dek a, a la khuk vut vut avangin an haw mai ngam hlawm lo. Tin, thenkhat phei chu Vanlai phai nawt thlenga tlan te pawh an awm a, chutah chuan awmhmun an khuar a, chung ho te pawh chuan an khua chu an ngai hle a ni ang, an awmna hmun te pawh chu tun thlengin Khawng ho awmna hmun tih a la ni ta reng a ni. A unaupa Suakan a boral san tak rau rauah chuan Chala chuan hawn mai tha in a hria a, a pu te khawhar zual a pu te khawhar zual lai chu han cham rih pawh chu tha ti hle mah se, va hawn phawt mai chu tul tlatin a hria a. A thlan nghah ni chuan, Ka pu, naktuk chu ka va hawn san tawh mai ang che u chu, han cham rih pawh a tha viau na a, Hawn tul tlatin ka hria a, remchang a nih leh ka lo kal leh zawk dawn nia, a ti a. Mahse a pu in a chhan hma chuan Sua ka nu khan ṭah aw ṭauh mai hian, Chala, naktuk chauh tal chu cham leh ta che, a tuk leh ah i haw dawn nia, chu bak chu kan chelh tawh hauh lovang che, a ti a. A banah chuan a rawn vuan a, hawn chu tul ti teh mahse a pi ngenna chu a ngai pawimawh lo thei ta lova, a tuk chu a cham ve leh ta a. A cham leh ni chuan ngaihzawng kan ngai hle che a, mahse hei a ni a ni zo tawh a, engah nge hna thula i cham ve reng ang ni, naktukah chuan i haw dawn nia a pu chuan a ti a. A tuk leh lama an khaw pan tur chuan ngaihngam takin a awm ta a. A hmaa zan tam mut a hmuh tawh loh avangin a hawn dawn zan chuan mutlan a nghak hlel hle a, a han mu a, a muhil siar siar tih chuan mumang a nei ta a. A mumangah chuan a lo ram vak a, sahnu hi a lo chhui a. A tir chuan sahnu chu a chiang viau a, mahse a chhui thui tawlh tawlh a, sahnu leh mihring hnu hi a inpawlh ta tlat mai a. A lo chhui thui thei tawh zawng lo va, a beidawng chu kir leh a han tum a, mahse chhum hi a lo zing phui tlat mai a. A hnu lam pawh chu a lo chhui kir leh hlei thei ta lo va, chutia a ar khaw thim dai tak ngawt na lamah chuan rul lian zet mai hi a lo rap leh nghal a, a phu zawk a, a thangharh ta a. A han thanharh chuan a ngaih a tha lo hle mai a, mahse mumang te mai mai chu tiin engah mah a ngai duh lo va, a han muhil leh a, a mumang pangai chu a man zawm titih a, Chhum chhah pui mai khan a lo la tuam reng a, chutih nak a lai chuan Thangi aw ni awm tak hian, Chala, Chala, min chhan rawh, min chhan rawh, Chala, tia mang ang em em a au chul hian a han hre leh ta nghal a. A han hawi vel chiam thin a, mahse amah khuhtu chhum chu a chhah em avang chuan engmah a hmu thei si lo. Chu mizan chuan tum thum ngawt mai Thangi mang ang au rawl chu a hria a, A han than harh khan a mumang lek a lo ni leh thin a, chuvang chuan a lawm ang reng hle a, mahse a ngaih erawh chu a tha tak tak thei lo va. Khawvar hlan a nghak hlel hle a, mut pawh a muhil leh thei ta hauh lo va. A tukkhua chu a lo var ta ngei a, mahse chal a ngaih chu a tha thei chuang lo. An khaw lama hawna inthlen thuai thuai chu a duh ber a, mahse tlangval a pumpa mumang vang ringawta ngaih han tih that lo va, Chhuah han hmanhmawh tut tut chu ziain a hre mang si lo va, a pute hnena a hrilh dawn leh i lungleng inchhuan lam i zawng mai mai a nih chu an ti ang tih a hlau bawk si a. Chuvang chuan helhkam nei teuh chung si chuan a sawi chhuak duh ting ta lo va. A pute khan an ngaih em avangin leh a pi phei chuan Nang i awm hi chuan Sua ka hmu tlukah ka inngai a tih tlat avang chuan chaw ei kham ve leh a chhuah nghal mai pawh chu chal atan chuan a harsa ang reng hle a. Mawnga hawlh hawlh ang mai ni tawh mah se nau rilṭamah a chhuak thei chauh a. A hmanhmawh bawk a, a kal chak hle a. Chawhnu thlang her zet awm velah chuan an khaw lan theihna hmun a va thleng a. A han thlir chuan an khaw zawnah chuan meikhu lu lu hi a hmu ta tlat mai a. Mani lo mah a ngaihthat loh rilruk nak a laiin a ngaih a tha lo leh zual a. Engtizia nge ni ang aw? Awm tual chhem khu a ni ange ti dawn ila. A khu a nasa in a hma pawh a hma pawh a la hma bawk si a. Tual mei khuk an awm nge ni anga khua a kang ni ang aw a ti rilru pah zel a. A hmanhmawh zual sauh va. Kawtchhuah a va thlen chuan mi ruang pali panga dawn lai lo let phung mai leh thisen lo luang zeh zuih mai te. Mi zawn inchuhna hnu hma ang maia kawng hrul lo lo tleu ver vur te leh lo pe sel sul mai te chu a han hmuh chuan a thin a phu zawk mai a, Chhe heu, ral an lo thawk a ni maw? An va han nasa awm ve le, a ti a, a thin ur hle a. Lum chhuak phut phut hian a inhria a, khua lah chu a kang nasa mai a ni tih a hriat reng bawk si a. Khaw chhung takah erawh chuan mi ruang hmuh tur hmun ual ava leh kawt laiah chuan a awm tawh lo. Zan lama bibo ru thei ho te khan an lo seng hawi nual tawh vang a ni. In thenkhat chu a lo kang rem tawh a, a then te erawh chu a ban la kang vam huam mai, ding filh thulh tawh te a ni hlawm a. In kang rem tawh ah chuan buh zem tih hriat reng reng hi a mut khu vung vung a, thli in a han chhem zawng chuan a lo alh leh ang hluah thin a. Khawlaiah chuan mihring thisen nge ni ang ran thisen tih pawh hriat loh tur hi a luang sen ngiai nguai bawk a, chungte chu tho tle hian an lo vir lut lut mai a. Vawkpa sut nghak chhung khung kang ut riam ruam te, zawhte kang kawm chil chel te, zu bel tla keh bawrei rui te hmuh tur a tam hle a. Chala chu a han hawi vel a, Thangi te in chu a kang lo pawlah a tang tih a hmuh ve leh eng dang mah ngaihtuah chang lovin a pan ding ta nghal a. Inchhung a va luh chuan tumah an awm lo va, Thangi, Thangi, in awm na nge? Khawiah nge in awm? an ti ringawt a, mahse tumah chhangtu an awm lo. Inchhung chu a han fang thuak thuak a, Thangi nu ting thul tlu baw nuaih te, Chhuar atanga tla tih hriat reng reng chhuata bel lo keh nuaih te chu a han hmu a, Ching thul tlu chu a han tung a, a phenah chuan Thangi Vakiria hi a lo let reng bawk a, Chala chuan a chhar vat a, duat takin a chul heuh heuh a, Thangi hmuh leh mai beiseina sang tak a neih avangin chuti tak chuan Vakiria chu a la ngai hlu rih lem lo va, tichuan a sahmim ipteah chuan a khung a, a ak tha ta a. Tap chhakah chuan khawhar awm tak hian an zawhte chuan ngiau ngiau a lo ti a. Han en reng reng pawh chuan mihring hmel hmuh a chak hle a ni tih a hriat theih a. Chala rilru chu a khawih ta ngang a ni chek a niang chu. Zawhte, nangmah chauhin a ni maw i ni nghah, khawiah nge i pi te, i va han khawhar awm ve le? tiin a han beng thak thak a. Zawhte pawh chuan a rawn bawh ve hiam hiam a, mahse Chala chuan, Tikhan in kha tha takin lo nghak leh rawh aw, a ti a. A han hawi vel a, Thangin zana la a kaih a a thut thinna dawhthleng te chu a tlian ngaiin a la tliang hen a. Thangi te ina a len changa a nghen thin buhzem te pawh chu a ngai diakin a la awm bawk si a. Chala chuan hrilhhai thlak a ti hle a. Thangi te in lama a beidawn hnu chuan an in lam panin a kal leh ta vat a, an luhka te chu tlak hawlh siamna ang mai hian a lo phawk rem rum mai a, sum hmun a han lut a, an kawngkhar kha khar that duh loh tih hriat fahran hian a lo awng deuh huau a, Awi ka nu ti a rum thawm ni awm tak hi a han hre leh nghal a. Inchhung a va luh chuan a nu kha a bek vei lam thi hnuang hian khumah a lo mu hlawm reng mai a, Ka nu, ka nu, engtizia nge? a han ti thuai a. A nu chuan, Chala, thei leh thei lovin a han en chho ṭawk ṭawk a, a sawi zawm hlei thei lova, a ṭap ta a. Chala chuan, Ka nu, ral an lo thawk a ni maw? Ka va thin ur em? a ti a. Chhuat laiah chuan a per tau ṭhuai ṭhuai mai a. A nu lu chu an en sak a, Ka nu, a na em? a ti a. A nu chuan, A na lo tih rual a ni nem. I e, i awm lo chu, awi, A va la na em? I awm lo chu a tih zia ngawt mai. Awm la chu an hlah bik hauh lovang che. Nizan khawvar dawn khan khawi lam ral emaw teh reng ni. Na men lova tam hi an lo thawk a, kan nula tlangval ho lah. Awi ka nu, Chala, ka lu kha han en teh, a pem nasa em? a ti a. Chala chuan a nu lu chu a han en sak a, a beng vei lam chung chiah ah hian chang hnih chen dawn lai hian a lo kak ruah mai a. Mahse a pem chu a thuk lo hlauh a, lu a nih avangin a thi nasa deuh hlek hi a lo ni a. A sam te chu a thi chuan a char khawn iai uaih tawh a, chhuat laia a tlukna ah pawh chuan a thi chu tam fe a bua a. Chala chuan, Ka nu, thlaphang reng reng suh, a na lo ve, a ti a. A dum bura vaihlo chu a han seh sawk sawk a, a bel sak a. Thlang lam tlang bana pawnchhe khai chu an pawt thler kawk kawk a, eng emaw ti mai mai hian a han tuam sak a. A nu chuan, Chala, eng hun nge ni tawh? a ti a. Ani chuan, A tlai tawh viau, ni suk chen vel a ni tawh ang, a ti a. A nu chuan, E, a lo va tlai tawh ve. Ni khaw hre lovin ka lo awm rei fu zu nia. Ral ho lah chuan i naute kha an rawn man a, an han tang ngial a, mahse tan rual ni hek lo. Tap zawih zawih chungin an hnuk chhuak ta a. Thei leh thei lovin kawngkhar bul thleng sawn ka va pawt sa sawi teh a. Mahse keia kara tar tha te chuan eng han ti thei mawlh hek lo i. Tap tuar tuar chungin an hruai lui ta a. Kei erawh chu pakhat hian thingfak nen min nawr phei a, Nang zawng i tar tawh em ai, salah pawh i tlak tawh lovang, tih leh ka benga vuak hi a rual a. Tichuan chhuat laiah chuan ka han tlu let tawp mai a, chutih thleng chu ka hria a, chu bak chu engmah hriat ka nei zui ta lo a ni ang. Ka han harh chuan chhuat laiah ka lo la let reng a, ka sam te chu thi hlir thi hlir a lo ni a. Chu, awih, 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 ka kawng te pawh chu a na deuh a ni mai awm ang e. Leh pawh ka let thei mang hauh lo mai a, awi ka nu, ka lu pawh a hai bur mai. Tichuan thei leh thei lovin khumah ka vak kai a, tihian ka mu ta reng mai a nih hi, a ti a. Chala chuan, A nih leh ka nu, Thangi kha an man ve em? a han ti a. A nu chuan, Man ang chu le, man loh ngaihna awm hek lo, i hming a lam chul nghe nghe asin. A, Chala, i lo hawn hma hian ka thi ngei dawn a nih hi ka ti a, chekah chekah ka thi lo chauh a ni reng a, mahse i lo haw hman chu a va han tih zia em, lo haw hauh lo la chuan ka thi ngei awm si a, hei hi i hria a, i lo haw em ni? a ti a. Chala chuan teh suh ei, mahse khiang zo kawn atang sawn mei khu lu lu hi ka rawn hmu a, ka hre nghal mai a ni. Nizana ka mang reng a tha lo mai a, chuvangin ka ngaih a tha lo sa reng a, ka nu Thangi chu an hruai ve maw? an ti leh a. A nu chuan, Ma thei lo a ni mai, ani phei chu a hmelthat bik vang khan an khawih ṭe chel chul mai a, an man hmasak apiang kha Lalmualah khuan an hruai khawm a, Mahse, an liampui lai tak erawh zawng ka hre phak bik ta lo a ni. A, an hruai vek ang, a ti a. Chala chuan, A nih leh ka nu, Thangi chu i hmu ngei a maw? a ti leh a. A nu chuan, Aw, hmu emaw, hmu emaw le, ngawi teh, ka tui a hal em mai, tui min pe teh, Aw, chhumtei te chu ka va han ngaihtuah tak em, khawi lamah tak kalpui ang maw? a ti a. Chala chuan, Kan ral chhe ho tih dan chu an va la hre dawn em aw, phuba zawng ka la la ngei ang maw le tih pahin fenthlirin tui a va bun a, a nu chu a han tulh a, Ka nu, chu Thangi chuan ka hming a lam ngei a maw? a han ti leh ṭal a. A nu chuan, Lam e, lam teh reng mai. Kan bang awng atang sawn ka bih thla reng alawm. Mi pathum hian an kai a, pakhat chuan a samah a hnuk a, pakhatin silaiin a nawr bawk a, a pai chawn chawn mai a, nangmah hlir a ni, a lam che ni. Ngawi teh chala, ral hi an lo va han sual ngai vel e, kei pitar chungah pawh kut zu han thlak duh a mawle, a ti a. Chala chuan, Aw, kan awm ve lo tak chu aw, pakhata pakhat na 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 chu ka thih chilh loh tak a leh, a ti a, a inpet ruh teuh mai a. A nu chuan, Chala, i awm lo hi a tha zawk a ni, awm la chu an kut pui chen an tlang ruihna ah i tel ve ngei ang a, i thi ve daih ang asin, i thih loh berah pawh salah an man tho tho ang che, hetianga kan awm hi chu kan Pathian a tha a ni ngai e, a ti a. Chala chuan, Phuba zawng ka la la tho tho vang. Hetiang tak maia ka nu pitar nghaisa duhtu leh ka faranu la botu leh Thangi meuh pawh hruai botu chungah hian maw phuba ka lak lo vang, dawi zepah pawh a kal lo vang, thiang loah a nia a kal zawk ang ni, a ti a. A thinrim chuan a hachang a thial bap bap mai a. Lo sul hawn a lo hun meuh chuan seram tla an lo haw duah duah mai a, mahse khua a lo ram ti tih si a, ran an inna vang vangin an hawi hai hle mai a. A dang ta mang e ti ni awm tak hian an bu ruah ruah mai bawk a. Khaw en laia lo tawlh lut ngam lo, ramhnuai pilril deuha biru ho te pawh an lo chhuak thliah thliah a, Venglaili deuha inruak awm apiangah chuan an inthiar lut zel a, chu mizan chuan in khatah a leng tawk tawk an inhnawh ringawt mai a. A hma lawka kutpui chena hlim taka chai bung bung si, chutia zan khat thil thua an khawnglung khawpuiin khawram a lo chang ta mai chu mak an ti em em theuh va, mumang pawh a ang e a tih bak chu sawi tur pawh an hre lo va. Za lo deuh hian an han nui lui leh ringawt thin a, lunglen leh hreawm tihna chang pawh an hre rih lo zawk a. Tichuan Venglaili deuhah chuan an insawh bing a, in kang lo zinga a tha tha chu an luah zel a, chhungkaw tam tak an ṭeh nghal avangin anmahni in luah leh thei ngat chu Khawvar lam arsi ang pharh an ni a, chhungkaw kima khawsa leh thei phei chu a hmingin sawi tur an awm zeuh chauh a ni. Chutia an han insingsak fel hnu chuan In 70 an la tling thei a, mahse Khawnglung khawpui, khaw nuam, khaw him leh thlakhlelh awm ni thin kha khawram, thlanmual zau, ṭah leh rumna khua, khawral ṭi a lo chang ta a. Nimin piah lawka hlim em em te kha khawhar nu leh pa an lo chang zo ta a, an tan chuan lunglen leh An tan chuan lunglen reh leh ralmuan hun chu mattui leh luan hun tur nghah tlukin a hla ta a ni. Chutih lai tak chuan theih ni se Khawnglung khawchul tawh hnua mahni thih ni nghah ringawt ai chuan rih lipui pana mithi tum kawng tluang zawh a, hawi lo par tawn a, lung loh tui inhial pawh an thlang zawk theuh ta ve ang.